voina kan movie en hole tur chu Monkey King the Volcano tiania he movie po hi kum ni liam ta vel khan ka recap to thawa copyright wanga ka height nuwa lain lawan lawm nual to na wangin edit thain ka ron upload thaleni a movie intran na chuan Heavenly Palai salo langa mitam tak hian na lo thokin an lo buai hle ni chung an lungal theile tuyal theila khom ton tam tak mang chuan mai kang na satakan siama chuan mai kang satak siam chunga chuan Monkey King sunu kong chuan khung meka van ramdan kala cheta wangin van emperor chuan ni somli pa ko chung chu huna chuan khem turin na dani ni somli pa ko chu lo liam ta ma se Monkey King chu alo lathi chuang lo magic thar fiery golden eye an ti chu azir chu pha ta zo kani ata na huna tanga aron chu anu chuan van sipai general chuan an hual vek to thu khilin in pe mai turin alo tia ma se Monkey King chuan alo tum lo na sa hle an lo tan tir na bom chu leila ma hlap thlasui ngal bok kumzanga hnu lo langin Monkey King le athian te pahni chuan puithiam pakhat hnungan lo zui towa chimlama thuzik pakhat zong chuak turin budha in atirani an kalkonga chuan tlang kang ne sata kalowuma Monkey King chuan a fiery golden eye mang chuan en fein kaltang chi sia sang alo ni lowa heldan an ngai tu ta ni relo te nuwa kho pakhat an vathlenga mase mi bia kan han tum chuan demon an ya wang chuan an lo hlau hleya mi pakhat tal bia kan du wangin putar pakhat chu an man bet taringota mok chuan ron panin anung sei tu te chu demon fel tak tak an ni thua soya nui turin na ho te chu ti zui bok chuti lai chuan mai che pakhat yanling eri chuan putar ron chan tum chuan a ron beya ma se putar zok chu a ron tlo fu pal hlau thung mong chuan lo bia in mila woman ni lo thu le a ho te po chu demon fel tak tak an ni thu lo soya ma se liu eri chuan a oi lo thu sein u kong a chu dop kual vela anin biak lai chuan thina tak ron thoin thonga lei viralian tak a ron in siama mi pui ho chu tlan sia in man mo takin anin laman pan ngal bok u kong a chuan chu thli chu ama ron in siama ni arin lo wangin a fiery golden eye mang chuan a enfia demon in a siam te kha chuak ta ni yanin golden eye mang lai lo mu chuan Monkey King a lo zon thin chuan ni te kha chuak zui bok nufa pakhat chu thonga lei vir chuan a lo hi pa a fanua hi blue sak trap tia u konga chuan a ron chan man khama atiang chula chuakin win demon lama chuan a vom pheya lian taka atiang chu siam le thutin chu chuan lei vir chu ti to pa demon po chu ron tla chuak ngalin atiang chu ala let leya ava be chun som le ngal bok puithiam chuan anin sual thel tumin avapana mase yanin demon be velo tumna chu puithiam chuan a tor pha zelani u konga chu hnelo ema wangin win demon chu tlan chia khomite chuan an nun na chan him saka wangin u konga chu lom thuan khil molmol bok zana chuan khomite chuan kumtin an khopia tlang kang na sataka tangin demon an local thin thu le an khuwa no pangte an ron man thin thu an soya an puina an nge na ni u konga ama chawa lo om lai chuan yeni khan fa panin ache dana wang khan ngai dam avadila ansin konga demon khang khanga beidan te chu azot bok u konga chuan bul deuh deuhin alo chang ve zela anin deuh to wangin kalsana tum zui bok mase yeni chuan ron zui ve zelin u konga pian na mun flower mountain chungchang te chu azota achen na mun chevek to aron hre chotir le wangin u konga chu thin rim thuta engma soi to lo tur atin akal san ta ni ron nem tumin budget chu ron kala
Masea dara han khoi chuan aku chu kang halin yeni chuan a hun kal to alo en saka van sipai general ni thin alo ni magic manglai u kongan alo mu chuan engdoi nge man avasota dimon ani tia kheta wangin be tum hal bok mase komite chu an ron kal khom hal fata yeni chuan an khotan boina engma siam ngai lo thu ron sain alo pian chodan che chu hello mase dimon howa be pui char char thin thu an ron se ani ahnua yeni chuan bajia kutka nga chuan dam doya ron hnoi saka komite chuan an boina zong chu chutlang kang wang chuan ni thu puithiam le naute chuan hrila tlang kang ti top sak tur chuan an ngen ngal bok mase chu tiangang tlang kang na sa ti top dan tur chu an khathiam lo hle ni yeni chu ron kalin ti dana hret thu ron soya kolzin pakhat soidanin medical fan an ti mangin chutlang kang chu a chem hlum thei thu ron soya u konga chuan medical fan kol tu chu a kha chiang hle ni chuti lai chuan pa che chu ron au chuak thutin akut ka nga chuan engdam doi nge hnoya ron zota yeni chuan adam doi chu marcha tanga siamani thu lo se ni chuti lai chuan win demon khan a master bull demon alo muwa monkey king chu khua a thu le an plan anga thilakal zel thu lo soya ma se u konga chu achak ema wangin an be top chuan an helo tur thu a soibok atuk zinga chuan u konga le bajia chu magical fan ba ho tum chuan an chuaka chu fan chu kum tam tak liam ta a u kongan van ramalo be pui to bull demon nu pui queen fan in nakolani an kal konga chuan cholbuk pakhat an mulol maya bajia chu agila tram to ema wangin alo hlim hle ni dora chuan pathuin ei turle tuian lam hala mase u konga chuan thildik lawa ti lo kha thein a golden eye mang chuan a enfia an thing puite chu thisen na lo nia chu dor hak tu dik tak te chu than lo ni dai to ni chu ti lai chuan baje dara tuwe mo hian an ron chel le thuta sa ti le hle ni yeni khalo ni in aron ti kan le wang chuan in thiam lo hle ya ma se dam doi hnoi le han tum chuan baje chuan a lo du lo na sa to hle ni u konga chuan local velo tura an ti chungin engwanga ron zui nge ni azota yeni chuan va thut na in anjin kong chan chin te chu zot le a roi ve turin angen le bok ma se u konga chuan a lo ning to hle Peter pakhatin fen manga meyal zalhuma tumlai yanin awa mu chuan tui mang jok turin awatia chu Peter chuan a soidik che thu alo hilani u konga chuan ngai thei to loin ani na diktak ron lan tir mai to turin alo tia chu vele Peter chu nuin anom na mun lan dan chu aron in thlak thuta queen feni in chu an lo thleng dai to ni monkey king chuan anin mulo na arai to thu te soin a magical fan chu ho saklok adila mase a demon puite phatsana puithiam hnunga zuita ka wangin mechhe chuan alo phal lo hle ni a magic fan chu la chuakin u konga chu be zui ngal bok mase u konga chu ngeta ka lo dingin a chem thlok zo velowa fen vala ka tum lai chuan tuwe mo hian an ron be le thuta u konga thian hlui le feni pasal ni bok bull demon alo ni bull demon chuan anin tiam na anga monkey king a ron bum thena wang chuan yeni chuan thil thata ka ti thu a ron soya mase yeni chuan alo phana sain thudikani lo thu alo sei ve thung bull demon in an master le an thian pa alo man fel vek to tian hriat chuan magic fan la tura an chuat chan kha yeni chu ania wangin an ring thei to lawani bull demon chuan a ron be pheya u konga chuan a tiang la chuakin alo be let ve ngal bok pon laman va chuan nu chuan bull demon chuan u konga chu demon ho hroi tu ani laya a chak thin zia le a hoi sen thin zia te kha lo soya tuna puithiam chak lo tak nung soya ta chu a ra thiam thei lo ani
anom na chu Mount Thua go ani thu Buldimon chuan a soya ukonga zong thian te ru chu tam tak mu tur lo om pok ani ami puite le a thian te aven him thailo awangin ukonga chu mani in thiam lo na in a ron khata meisa taka an tan tir na bom ukongan leila ma hlap thla khan Mount Thua go chu azuk deng alo ni in thiam lo taka om lai chuan Buldimon chuan ram chang a lo la in ava be chun som leya a thian te me na kang hlu lai ukonga na mu chuan a thin rim hle ni Buldimon chu a beilet vele tana a magic fan alak sak nu chuan tlang lam chu a han pan vata tlang kang chemi tum chuan a bei zui bok ma se thei to pa bei nu poin omzian nei theilowa tlang chu a kang zual zele moti mai tur ani mei chuan a ma po tlang atang chuan ron phu tla in ba chen alo mu chuan man mo takin a ron pui vata ianin ron zui ve tum chuan ba che chuan kalbo tur le nai po ron nai to lo turin alo tiani ukonga ron har chule nu chuan ba che chuan a rel ro vati zang khai atuma an master len thian pa an va chan so vata ngai thua soibok ma se thu soipo khelo wanga ukonga om ngaya om ringa wang chuan ama chon an master chan chho tum chuan a kalta ni utinga chuan an mani chan chuak tura a thian te pahni an local vat tur thu a master chu lo khila chuti lai chuan mi pakhat hi lo kalin ukonga ni nge an lo ring ani ma se ba che chu ama chawa ron kalin a master le a thian pa chu chuangal turin a ron tia dimon ho chuan an ron bei ve ngal bok chuti lai chuan iani kha ukonga rel rona nem tum chuan a vakal leya abula va thuin ukonga chu a hun kal to a mu tir leya kumsanga kalta kha mu tirin vanrama chen atam taka thlen tir lai kha ni chumin nu chuan mun dang mu tir lein Mount Thua go kha ni ya a thian te ho hlim taka anom lai chu mu bok ma se nu loka vana tangin mei hlom lian taka ron tla iani chuan mun dang mu tir lein ama le Buldimon in belaya mu tira dimon chuan ukonga aron khoi thlen phot chuan ukonga bula awm reng thei to tur thu iani chu lo tiam ani atom nan ukonga chu a master le a thian te pahni a mu tir leya a thil ti sol to tam taka ain thiam lo awanga a master le thian te a chan him lo chuan a ma aina sa in chirna le in thiam lo na a kha tur thu a hil bok ukonga chuan a hun kal to da thain tun huna ta na hluwe me a master le thian te chan chu tum chuan a kalta ni dimon ho chuan ba che kha an lo sei sameka vole khata ron tlu dualin ukonga kha ron thleng ve to alo ni dimon ho chuan ron bei ve ngal an tuma ma se ukonga chuan olsam takin alo hne vek the ani chumi nu chuan a klon tam tak siamin Buldimon chu an bei zui ngal bok Buldimon chuan a hnelo em awangin a hrei chu thlo chu tira puithiam chu han bei tirin leihnoya an mei pui chepa chuan a tlak tira ukonga chuan han pan vatin a master chan him tum chuan mei puya chuan a zuang lut ve ngal bok meial chu adan rei theidon lo awangin a master chuan thilom dan chu pom thiam tur le chu hmuna tang chuan chu san mai turin alo tia
mase u konga chuan an sin kong an zo dun thei chu a hlim hle thu sein a chakna la bang te chu la khoma a master chu a magic manga veng himin chu hmuna tang chuan a pe chuak ta ni buldiman thil tum chu ran lang chuakin pui thiam chu anga tan ma lo ti lowa a thil du ber chu u konga fiery golden eye chu lo ni apo wa ra man na sata wang le a thin lunga in thiam lo na tam taka ne wangin van rama be lai ang khan me pui chu do zo to lowa a fiery golden eye chu na tho chu san ta ni buldiman chuan lo la in van pathian te poina an nei theilo powar chak tak le thi theilo na chu anei ta ni a chodon chuan buldiman chuan monki king bula adu du chenaum thei to thu yene chu khila pathian te laka phuba la tur le van han be le tur chuan an chuak ta ni yene chu le hnoya chuan zuklut thlavein u konga chu song kuala ami mangai te a chan him theilo awang le apowar chakta ka hlota ka wanga thinlung na le engma be sei tur nei to lowa u konga lo thu kun rang chu awa muta ni vapan nain ani na diktak awa khila u kongan van rama be ilai khan yeni chu fire demon chaklo tak thimai tur ania u konga chuana chakna pethanin vana tang chuana chho salena chumini tang chuan yeni chuan u konga chu a hero a ngain a mule thei huna lo ngak tang tang thrinani anun na achan hima wang khan yeni chuan achakna chu a hlan let veleya apo arle achakna zongjong chu u konga chu pe in mong chang na tham gala u konga thinlung chu khoi hle ni buldimon le a hoten vana lon an lo tum le mek lai chuan monki king chu aron thleng le ya tuna chuan vana pe laya achakna zongjong kha nei let le to ni atiang chu lain buldimon nen chuan anin be le ngal bok u konga chuan atiang chu lian taka siam lein buldimon chu azuk chuna dimon chuan theito pa lo dan tum ve ma se adang zo lo ani ron that lolo turin u konga chu tia ma se u konga chuan that du loin ni danga online be le zok tur thu asaya fen chulak sakin nakal san ta ni chuti lai chuan wana pathian nu te an ron in lar thu ta u konga chu thuron ron pe in a in thiam lo na zong pai bowa magic fan chu mang turin an ron tiani u konga chu tlang a chuan han lon leya a hun kal to zong theng hilin magic fan chuan tlang kang chu a han vai leya relo te a vai hlum vekin khua a po chuan ron sur le theita ni chu min hu chuan a thlen te nen an sin kong chu an zo chun zom leya a movie chu top ta ni